Sue kasente tan sale daural kapian puye thupat soina ama sain ka handa lo kanga hunenga mo chen mai kan thon thukal lai kan han chola soilok me ravin kan han chola chan chu chung kolama le kema mi malama dam lo na neu neu te harat sata neu neu te kalo nei ba ka kan na wangin record thailo le boipui thailovin kan am thina in mi ria thiam na ka ngen tak me me wani subscriber te le he channel milo hlut sak tu zong zong te khongai takin tuna karonda tharle tur po hi mino hlut sak le thau turin ka ngen ngoi ngoi cheu ni e reng lal ro phumruk bung somli le pathum na ziak tu arti hauzel zinga chuan an thlenina chuan an ho thuaya do phunga papu chuan voin chu cham ve ra u o in sekai te po an ha lu tu ka nge an ha lu tuk chuan an thi phamai te po a hla om thui tak in kai don chuan khomon pui deuh te hi a thanga ye do thlenga to lur chung chuan alo ti thoya wunga te tum dan taka chuan chumini la la chuan kal le ngal mai tum kha ni chutia upaberin a han ti taka chuan an han in en ang he holoma wunga po chuan chin chang re zokin anti chuan thatura angai mi mai rola chuan chu chu angai dan ani ve chia thau mai boka anan soi tlan nu chuan an ril ru ain mil leya chumini chu chol hadam pui mai chu tha anti tlang boka ngai ngam tak chuan an nulate bu deng te chu an pui ve ta lop lopa ti chuan tuk thuan ki lai chuan wunga chuan chutia kan cham le ri don si chuan kan ran te kha vatlat tir ve ta po a thanga ti chuan an lo bungat ngat loma sakhi sale do re baipol an mel chu tui an ti in an lok nem tlang khlom kher mai choi kham chuan mangi te unau chuan to thinglak an tuma wunga chuan kan kalna lama ron kal ve ula kan lak pui thayang cheu ati chuan an ni po chuan I helovin ni e arem chang phian omasin ti in anin zui chuak tlang ta hloma do phunga farnu te an ni wang chuan an duang thal chuan anin fiam gam chia lo dewa an nu tapa mit mei an veng ve de bok nen ma se wunga te zong reilo te anin khal fal ngal thoya an setlun na mun an thlen chuan an thlun na mun te chu an sona chotam deuh na tur phul mun lai dewa chuan an thlung son ngala ti chuan ngai thatak chuan thing tu ala tur chuan anin zui chuak tlang ta a kongkam vel mel pa chuan an kal zela mual khan thuam rem chang lai chuan in ngatin heng lai vela po hian phur khop zong a om chek omasin ti in an han hoi kwal vela do phunga po chuan wunga te chu thiam takin nangni pani kha mangin en khan solai batling tuai ding ro om thlo so bala teu khai helama hian karan zon pui venga ti in an kal zui ngal ta daya an lai zon te la chuan an ni pani mit mele chezia chuan anin du ru hle ti la haibi kheklo an thiam ve viau thomai nuira ra chung chuan an kal liam ta hloma mang chuan ron mel ral pa chuan uvung tiroi kalang miang za po soi thelo ni hi mo ka u te ho la hian fiam tia min dei le hal ve nen an mani wang poin zaklo om devin ka om ve ta khemoti in anui se ya bunga chuan lo nui let ve in thil an thiam hle ni mo apoi lo top chu thili thup thei tak tak po ni lo chuan ti ro alo ti ve boka thing ro la tur chuan an ni pani po chu an kal ve ta ngala wunga chuan thing ro chu a han la thoi thoin a chak bok nen mangi phur khop zong reila ni lo boka anga rang hle mai engamo zat chu atlon chuan an han la le a mangi phur tur ai esak vek nu chuan aba kho chu a han tron khomin
mangi phur thum zet tai tur chuni ngeng he ang kha ipu ve don em ni ti in an the kha vunga chuan ka put ve lo teng mole ruwa ka hongot te chu anuam bik nak mole alo ti ve thunga mangi chuan oi ka zui ve ngot chewa thing to la turin kan phut cheu a ang om mange ti in anui har hara chu tiang zong chuan ngai du hau su ibula ka kalchak wang zo ko lom kum khwa ibula om the hi ka wan cha kem o ati ve hiala tuna zong tlangwal phan chang zet ani ve to bok nen chu chapa magila tleirol te alani bok nen angam ro ve riawani anin soipo laklo to boka andil ru tak tak te po anin phordon ta viang mai mangi po mi ani bi khek lo chu hun bak chu hun thadang an nei kherin alin amlo bok nen ain bun ruak ve na sangang mai tuna zet chuan an thin lung po ain mutonin anin za der tona po an mek mit the ve ta an thing ena bu zola chuan thudunin vunga chuan palai chu karon tir ngal mai donania a han ti le po chuan mangi chuan kadin mun hi min don pui ve bokla mole tuna mai chuan thil ti chi po ni lo chuan katan po aza thak lu tuk dewa lom mi nga ya po nau pangte in pasal aneya azza ve khop mai ti in tlang sel ka hlo lu tuk da nge a han ti chuan vunga po chuan thil dik tak ani ti po a hai bik lo indu ton reng si in palai tir alarem box si lo nen in chen tak nga nga yang mo ti in angai tua raw rawa ni e mangi din mun chu hriat thiam pu yang ai hle in ama ma khonga zong thil se chuan mangi chung te po chuan an hnel thui bi kin aring hau lo ma se a chung puinu tur le kum kho a chen pui tur ani don awang chuan alung dam na ange chu tha ti box si nen ni e ka nga kang che ma se wal dang tona min hersan bik em long chu mo kela khwala karla ka ombok si nen nang meu zong khoi kholal fa paten emo anlaron rim ngai don si chia ke ai ngot zongin I chung te po in andu ngai don bok si nen katan khwa tlai thon mayang ti po ka hlau hle love an ti chuan mang chuan chu tiang in min ring reng su thei top chuin itan kalo be ve don zunia thang khon di min tir lui bik em long chu mo a han ti chuan chu mi te pani chulung sim tak chuan nen ko adun ta vonga chu ti lai tak chuan do phunga te po an ron thom ve ta lai laya an nila anin pe fel at to bok nen kha inin pe to em an ron ti lung chuan vonga chuan lo chhon thoin kanin pe to e kan be si ain in reita phian mai nge thingra wang le zok an ti chuan rola chuan te dai zok chuan nak tuk mai kan kal ton to mai sia hun in lo am deuh ta ka kan ti mole nuira ara chung chuan ron ti ya vonga chuan e khai chutilam bia thumo ni ngai hei kum khota chu soilo hun rei lo te po aning man le yang kan hon san mai don em ni ti in min nor sek mai zong ani hi mole a han ti chuan mangi chuan alo mel ve na sangang mai ananin trana an hota dia an mel ena tang po chuan anin holovin an lim le ni ti po an hre thiam lom viau mai kan hlo cham lem lo ani mele tiril nau navin rola po akhi vele sak thin chuti lai chuan vonga chuan ti khan lohan ho te u ka chem ka thengil tat pek mai karon liang cheu ati chuan do phunga chuan le tamai mai thin chuan pasal tha hai hot tak ini rau hi mole au ti chuan an nui na salam nge mai ovunga chuan nui ra pa hian ka hai hot zia I reve chau emini le nang po hi ka thei ngin lo chau chen ya an ti pe chuan an nui war hlom nge mai ani le mong changin kan lo han kalange min don le ngala ti in an kal san ta ovunga chuan a chem chu a thei ngil hau lo ma se an thladina hian sa an la hon mi lova an e hegar ngoti a re chiang le
chu wang chuan han soilan amoi to lo buk nen chuan lama siam tangot kha ni an thing lak na lama chuan rang takin akir le ngal thoya an pialok korte chu pan ngalin fawang tui tlem to a chuan kortea sakhi emo sadang pon is se tui tan lai vela tlai lama hian ton fu an olba ka an nu chui don po in nu ma mu ol sam reu thina ratlan chan tur a hriat lo wang chuan korlam chu apan ngal zata abe seyang he chuan a thlang loka chuan sakhi huk thom a re chi renga phim khur tak chuan chulam chu ave thlang hal thoya chulai chu a ngai thlarang le nge nge a sakhi po ala huk dap dap reng mai nui sak pa chuan i voi ui i tur zolo ni mo atiril ruwa thoma dimin a phim khur boka chulai mun po chu a ngai ta le a thingkung lian tak chu belin a thlang lam chu azuk bi chianga lui kam hun rem lai chuan alo la huk piap piap mai a ke te chu a per tar tar zel boka ve nai le po ngai a he to lo chu ta tang chuan du tokin a kap thein ringa a thal chu uluk tak chuan a han tin wangwanga a thlari fo mai chu sakhi po chu zuang zoka a zak do a thal fang ron lu zok chuan a huk lai po ati top chiang lein mumal nei haulo chuan a zuang dor dora ma se a tha chuan a tin rei lo kher mai a vir sai chaya a let tar lol mai a ke te chu a han leng le deu ai thinin zoi zoi chuan a tal chuai tarai raya vunga po chuan pan nai ngal thuain a thal fang chu a han phoya chu vele thisen aron chuak nge nge ya a lei chu chu lai boka a se tut mai a meng ko mai boka a thi chiang to le ti po hril le chuan ngai hau lo ti chuan zo zetin a han punola in lampan chuan a kalta parpara rewak lova thing put anga na lai chu thleng thoya sakhi ke chu a kol zal hruya chuan a han vet beta a ak chun ngal der mai a thing put lai ka a han pulia in lampan chuan a kal le ta hala rewak lova chuan in po a in pal thleng ve ta hala a thian te po an thlen na ala rei big lova in chung an lut fel de or chawani a thing put chu kota chuan a han ngata luka chuan sa asaki hon chu a han ngat le chara in chung alut ve ta hala rola chuan kha i lo thleng ve to ni mo kan lo ngak pa deuh chia ke ni po kan thu fel deuh chia ni alo ti mek lai chuan nu ber pon chuak chuan hei sakhi non hone lo ti in aron rilut chula a thian te le mangi te una ho chuan an ron mel ron ngal thapa vunga chu nui sakin kawan nei hlawani kha aron ti ve maya do phung le ruala po chu an tek chuak ngal zata mangi te po an ron lor chuak ve ngal zat boka sakhi chu an ron bial lai hlama sakhi chal ki sei ve tak mai alo reng mai bok nen oi mangi nam bana tur tan awatha don em an han ti chu an nui dar dara mangi la chu alo sen ve tran trana ngoi reng chuan in chunga alut ta daya vunga do thlenga thu chu ron meral pa chuan iwa tuan thabok ve mole khoilai mi nge iwa ka man peka a han ti chuan kan thing lak na pia korte kama khan mole alo ti ve thoya rola te pani chuan chem ron lavatin chan ngalang o nang zong ti khan lo hadam ro khai ti in an chuak ngala vunga po chu chempuin an chuan chuak ve in a thian te chu a zom ve ngala do phunga chuan lo ha chol ve mai ta la o ti in a han mil kiawa khaya zan ri amya kan bo sang chu mole ka ha leinem khonge ti in a han po tran ta ngala mangi te unau chuan lo bial train an ne so bok nan re lo te chuan a chek po an chuang kai ta der mai lalsa tur po da felin chu zong nu ber chan pola an da thunga nu ber po chu melhim sar chung chuan lalin lampan chuan a khawa sakhi sa choi chung chuan
a chuak ve ta ngal zata khua aron thim don lai chuan pa ber lalin loi po ron ho ve in chung alo lu pa chuan khamo pasal tha khwal nei zong sa kan me pha don chiang mai mo han tilut lung lungin an rapa sa lo in rep that chu a han mel pa zawa afanu te chuan an pa chu hril an lo in chu ve sap sapa an hlim tlang ge mai an sa chek po chu a min to boka zan ria chu an bol sei tangal chuk chuka sakhi chek nen puar elevin an ei to hlama vunga chu an fak deuh rang mai bok nen vunga po in duam lo atilek lek zok khiala de chumi zan chu khwa chuan an zan hnung ani to dona wang chuan do phunga po chon the thiam tak chuan zanin zong nularun sang kailo mai tiang u modona zolbu kai chau te u a han ti chuan rola po chuan alo tui ni ve hal zat boka vungale manga chu ruk tak chuan an thinlung anui ver nge yang le chumi zan chuan in leng an nen dol na chungin vunga po in duam ati thau mai enga mo changa anan in sei zeu chang got po chuan alung dam na tok chu amu thau zel mai le ngal nen midang hriat pui hau lovin anui var reng mai ni ma se engdang soina khwa komol hek lo le in leng tin ma do chuan zolbu khai tur chuan an chuak ve ta hala an ma ho an lo omu ma lo bok nen patling ho nen chuan ti in nang vunga thang chua pangat ne thei chuan isabe chung chang te po min han kam thot vela mole a han ti chuan vunga chuan e khai chutianga han soitur ka hrewe hau lo mai ka ti ka van nei wang mai mai thang chua ve mai ka nia chutianga ngai nam han soitur po ka hrewe hau lo wania ati deuh tata wang chuan engma an soitir hlei thei lawa vanga chu mak an ti in mitam tak chuan thang po chua hau lo chungin soitur an nga in an thil ton mak tak tak an soi thei viau zela ni ngaya vunga be chuan engma thil dang lam soitur ka hre hau lo ati tat loi si an han biak lum lam nu chuan rola chuan vunga tuan thang chua le turin tumpang le savom chia ama bak le to ti a han soi phei chuan an mak ti chuan vunga chu mit pong zorin an thlek ti hial tamai chuti chung chuan in chona chate po nei lova a han om thei mai te an buan chakla ne ema avor thei dana chuan engam tak zong atong trewang ti po arin hriat thei hiala a chak zia thula engma a wan pui an hre bok si lo chuan ne in an buan chak po chuan a hla thlem ti in ala soi zok le tanghal ve nen chutiang taka mi in ngai tlom chu ngai sang kher mai an chau phok lak lo ve nen rola chuan vunga theina san zia te tuna phei chuan du huna khuang choi thei ani zia ta chu a soi chuak ta hiala vunga chuan khai thian pa thu oi om deuh te hi soi ve te khai khwala lengal mi in an lo oi palanga ti in alo khap ve hiala ma se rola ti akal lak lo bok si nen reng ram an kal chan chin te le surama po chuan vunga chung chuan zia ta chu a soi tuina samai pating hola chuan an arbom ta lai te an nang lai te chol thapin an ngai thlangun na sakher mai a soi top lam chu leng ho po chuan an ron ngai thlave man hiala chutiang taka pasal tha le mi thei chung chuang chu pasal tha thangkima fa pa ni thu a soi chuan chu pasal tha chu an lo hrehlom nang yan mai chu zong chhun tur alo nei tha em bok tin ani chu khochak poiral po tri ho lova a han lu khungam hial tu pasal tha thangkima zong tun an hai lo thalai lam la in an lo thon thu ria thera ma se hun re ala liam hau lo afa pa point chung puinu ala loi lovin pasal tha chung chuang di in atlang wal chung tum ningot thang a chu hial mai theile ngal ve nen an lo rin angot ai po in alo ro pui dai mai le ngal ve nen a chan chin chu
lo shem ma deuh ni se zong a sabe dan te le sa zai zia te po an zo chuak thei hial ma na le ma se tu na zong hun om to lo bok nen mut lo hun reng to nen patling ho po an trin ve ta phak phaka an ril ruwa ero vunga makdang lam zia te chu an pai reng to do ni mel atu khwawar thoi se zolbu kai velo pa hong hena han soi te chu an chak sakhai ani hial to zok mai atuk zinga chuan man mo te chiam lo chuan an thlenin chun para pa berin tuk thuan bar khama chau chua tur ati wang chuan an man mo lua lo ani ni zan lama vunga chanchin ron them man ho chuan an en dan adang to hlein amma an en liam sat tia ngot ang chuan an en ta hau lo an thlenin chu thleng thuain mang te bu deng po chu an han pui le lop lopa bu an den pui zo chuan anin siam ngala ma se thuam te chiam an ken lem lo wang chuan anin siam re lo hle tap chak zola ti ti vor pa in an nui tlang dar ta renga chuti pa chuan mang le vunga mi chong ain tongun kher mai ma se vunga chuan afan nei to le afa po om pui thu chu ala ril hau lova chu thil chuan a om atinuam che lova ni ma se tu na chuan han hrilen a hun reng om to ri si lo nen ril ru hel kam nei run chung chuan tuk thuan chu an kin le ta pa ber chuan e khai nang ni thian ho meu zong han ter pha an wang om mangemo in zara sakhi chek meu kan han hop le ngal ve nen khwal tha nei man om hle mai a han ti dap dapa funga chuan e khai kan ron ti boin kan ron ti hau tak na samai si chewa ne takin nang ni la in min lo thlengin kan lom te kele thian thane man a om ani ber hi mo anuam kan tiru tu khian kanon kal jing dup ngoyang ti po thilom theila ni chuan a han ti chuan nu ber chuan khai o ke ni inten duam in lo ti ve te ni zongin in ron jin reng mai don dia ti in ani kar kar renga vunga te po chu an chuak ve don ta bange te una ho chuan thing tu lak pa in kan ron thla don chuna ti in an zui chuak ve ngala nimin lama an phur na mun thleng chuan an zui ve a vunga te la chuan sial somni chuang zet an kai bok nen an thing phur tur a han lak pu chu an man to bik lova in fiam pa chung zel chuan an kal tlanga vunga po chuan hun rem chang om se zong mange chu athu hril du tu hril ngai atum ril ru vera ra ma se hun rem chang om thei bik silo an ni la chuan thui tak han thla chu dik berin an hrebok silo nen an thing phur na hmuna khan an din santa anin ngai ve man viawa ma se khokhat ni talo na na chu in kal san zong alo ngai ro thei silova banin vai lap lap chung chuan anin liam san ve ta nge a chumini chuan khodang ban man anin ring lo bok nen ram nuai in kulle tur chuan rilu po an siam rurana vungala chuan rilu helkam nei run chung chuan ma hruai zela ma se ngai tu manglo chung po chuan an kal sot ve viau thau mai khoi khoram nge ti po hrelem lo ma se an thlen china chuan ria mun tur an mel pa deuh renga tlailam ni tlak ma deuh chuan klema ruam rai deuh le an se kai te tan po chotam na lai dewa chuan ria bok sol mai chu an tum ta an hanin ngat fela bok chu an sual tangala rewak lawa chuan an pe ta thoya chutia anin pe nu chuan vonga chuan ti khan e lo relula kan sial te hi ka han thlung felenga ti in akal ngal na la chome po ngai tu an ngai lo bok nen an thlenin te khan vonga sakhis ka rep kha an fun saktewa zan ni zong an tlangai ome vonga chuan sial da chu a thlung thuai thoya sapui a nai lo ngai ven chuan ate kol zong zunga ma se chulai vela chuan sapui nu ma mutur awangin zui tu an neam ti in tim khur em chuan bi kwalin thom emo
rim emaw riat tum chuan a beng le a nar po a lian ngun kher mai ha tak le ro sum senga an kai chu sapui laka chan a uin atum lo hle a ma se sapui zong dan ahra sain an be se lo tak poin alo lang thei ta ni chuwang chuan tongpong ngai that ngo chu atum lo hle a thom le rim a hriat liam lo wang chuan buk lam chu apan le thoya a thian te po chuan erel pa in thing to tur an lo chhek vum nuk to a an setlun na hwala mei pui che an rel ve chu ni in an erel po an lo kal sanin thing an lo la khom ngor hle a vunga chuan erel chu lo boy pui chhun zamin a thian te anin pe meu chuan a lo bol min ve to a khwa po athima cha chu ani hial to mai an buk pialok korte kama mi changel tha chu va piain choi an siam jing hala tuma ven thon tur om ta lo chu chopo an chhum am kher mai changel tha pha chunga chuan an han bun vum thur maya alai choko in an sa chhum chu atui mau thia an thik no chuan atak zong chu an han bun lia mi pa ngai tan chuan hupur om khop chuan avum thur mai chuta an han bar ta le an mazon chu akoduak duak hlom mai sakhi sa chu an han mom thoya satui hangin an han kha chil le nge maya an lem duak zel mai reilo te an mazon chu a fai ta duak duak lama nuiru ru pa chuan do phunga chuan khonge tak sangai khopin o ti pa chuan akut timuk tre tho in an tha mai zong alian thakher mai an kham meu chuan rola phei chu a ir ok mai an puar tlang boka an eina nok an ti fel meu chuan meidum bula chuan an thu hle hle a trong tam pe pon om meu lo chu ni e an puar an del rol nu chuan vai bel lapak khul hat la chung chuan do phunga chuan zanin chu hei thing ro ala tam bok nen kan sial ho holin mei chepila klem tal kan mut san thei takin kati dewa han ti chuan awunga po chuan a thaka pang chu male khonge ka han chep chin ngal nga ti in a che chuak ngal zata do phunga te pani po chuan all big an du ho lawa mun thana chuan an lo chep ve boka mun nga vel lai chuan an chep ur to mai ma se lakai ngal mai lo chuan zan reilam dewa hal kai an zan reilam dewa hal kai an tum ta zoka chutia an pe fel nu chuan meiluma chuan thu in ti an vorzui ta vunga chu an fiam deuh reng boka vunga po an wi le vur reng mai ngoi te u mang kha zongin lungadim adum reuh khap mai ma se ka fanei thu le ka om pui thu kha ka thil hau lova chu chuan karil ru alu arenga karil ru reng anu om thei hau lo mai mole lo hreta se min du zi om lo mange ti in ka ngai tua shille ka tum deuh la chuan hun om thei to box si lo nen rilu pangkhing deuh takin ka om pha tarang mai zong ni him ani himo a han ti chuan do phunga po chuan animo ilo thil vek lo chu ava han poi ta ve shilla chuan rilrun nuam takin i om thei tur ani mel bok nen min han shilla chuan ke ma point ka lo shil mai tur la ni eng poni se thil adang lam pha chuang lo tur angai la hun rem changa kan la kal le donia rilrun nuam takin om phot mai te ka papui te po khan an thria du karing dewa ma se du lo mel mu tur omin ka hrelo chuwang chuan ke ni lampo min ngai to pui ve bokla nui huaw huaw chong chuan a han tilia vunga po chuan aningot tak mai tiro ke lai hi kalak tlak lo lutuk thina long bale thian te tan hian ka chen fa ka om lo te zong ani hi mo ka thei na china zong ka tang na hle tawang hunram chang om le tura ngai o han ti chuan an nui tlang ta dar dara zan po alo re ta hle a an thing che po dep kai tanin an de kai zo nu chon bu ka chuan ha chol ri an tum ve ta a
ole kha zong kha tun tumata na kanon da theite chu ani le ta e